thi tu te kan lo le le ta e tu tuma chuanin topic toy te si poimo tak kan ron soi dona thi tu ten luk takin in lo ngai thadon nia thi nei ti hlat threat emo asap trong chuan postponed idu em ti ni thi nei ti hlat deuh emo asap tongin postpone du na hi poimo na hun awm ve fo thina chung te chu pakhat na chuanin pasal kan lo nei don ta a kan loi that ni angkha kan thi nei hun ni alo ni khan thil buai thak tak alo ni thina tin chu lo chuanin sum dong emo ilo zin du emo zir lai poi ni thei ilo zin dona thlona han chuan don lai velamo motora chuan don lai velamo tin zin vei wa laia sum don emo khatiang laia thian nei kha a buai thak em thina chuwa chuanin hetiang hi mi then ka chuan anti fowa maro chu an zonga ti ero kha chu a tharem lo ni a changa hanti zok ero kha chu poi ran lutuk lo tur angai la amai ro chu ti fo ro chuanin chhul ta te po a thalwa thinei mumal lo te po thlen thei ma se poi mo na hun taka ro chuanin hanti zokha a poi lo kan ti to kha chunga ta chuan a then ne min han soi tai la primon lut en kan tiang hi asap tronga chuanin norethistérone ania 5 mg hei ni khata voi thum nei ta chu kan thinei ni tur ang kha han chu tai la khatiang ani tur thlen ma ni thum ve la tanga lo e lok tur ni a ni khata voi thumin ti chuanin kan du chen kha thinei kan la du ma kha chu kan e mai don ani tin kan ei zo tanga atlang pui thu in ni vela thi kan ei le thin kha poi mo khop maya khatiang kha I postpone du ni chuanin primolut ni hi lo e mai thinang che tin panhile na chuanin hei tun laya kan hrelara IPL te kan ti a tin a then chuanin unwanted 72 te kan ti a now pai du lowa engemo sex lo man pala now pai lo na ta na kan ni mai thin hi hei dan ta ka chuanin postcoital contraception an ti a nu pain kara ei turani hei hi nu pain kara fa chang la siam kha an la du lo lai khanin engemo oral pill khan lo ei mai pal thina an lo ei thengila ani lo point condoms an manga alo theramo tin condoms an lo pai lo pala an lo nei lo pala sex an lo man pal khan now pai an lo sia wang khan heti an dam doi hi an ei thina chu enge ni heti an dam doi hi a then chuanin enge ni hemi in pol la tanga darkar somsari pani chung khanin ados masa kha an ei turani chu asap tong chuan aminga khanin 11 ozestrel anti a kha 0.75 mg ani kha adu tan chuanin mum ni voi kha ni mai kha apoi lawa amai ro chu atlang puya nei ra ne ro chuanin 11 ozestrel 0.75 mg kha mum khat kha anan e phota ti chuanin darkar som pani nuwa an ei non le thina ni chu amai ro chu dos masa kha in pola changa darkar som sari pani chung khan an ei ngei turani mithen katin hetiang hi an han eina ka asia naw ka pai le tho an han ti hi aidan dik lo awang te dos khat chau an ei wange mo a milligram an ei tlem wange po kha atlang puya an thin tin hi tlei rola te emo nu pain kar lowa alo mang ve zau te lo e ve zau te anom thina a then phei kha chuanin engmo mi pat mei chian na an han mana ryan lo wang hianin ei fo te ponom thin hei hi
me chetan a tharwa chultan a thalowa thini mumal lote a thlen theya tin regular taka khatianga ei fo ani phei chuanin naw nei theilo na chin na hial te po he dam doi hianin a thlen ve the ni ti te po hi kan thri da tha chuma chuan he dam doi hi nu pakar tan chaw ei turin ni ti hi lo hria ila tu nuwa chuanin he dam doi hi la engeni nu pakar lo chuanin pong poi mai lo turin ni ti hi kan thredon nia ka lo me